thian tu he video hi ronda lo tan chuan ko ui si a new champhai thil thleng ani kan thian pa kan u ni bok u hming hluanau fanu lalruat sangi thina ani a hey new champhai taxi service zongjong deuh thaw hetiang hian thlan lama thlana arwang zui tura kal du te tan ti in new champhai taxi service zongjong deuh thaw hetiang hian an kal thin ani an thil ti hero pui takzet chuwang chuan karon da chuak ani chuan he taxi le welfare zongjong ten thla in than mo thleng an lo thla thin ani he taxi a flag dum tarin ti hian anun tlar vek thin ni chu kan panu ruat sangin ruat thlan han tuna hian taxi te anun ding khoma an fak omin alomom khop mai an sonom khop mai hey ta hian ti hian atam khop mai chungte tana pheichun chap ngam chi pokan ni lo an fel in new champhai khotlang soi tu tele taxi nei tu te chunga lom thu kan soi mol ani le lomong khop mai he new champhai taxi hey kan chuna tur pheichu MZ04A 4071 ani a hei hian thlan mol thleng min thla don ta ani an veng chunga taxi drivers le owners te an fakomin an sonom khop mai lom la tuke hey nangmal somna ni angche ti hi an chom nung tak meun ka hria an moto ate han an hmang hial lo mo ka ti ni mi thi chung ta tan awa han thlamon thlak don em midang te tan a thlamon na thlen tu ni hi a hlu nia tu te po hian enton zelang u an thil ti hero pui em ai tu te po hian thil thati ining suang u thil tha ti zelang u